Menchuka kohhranah vawiin chu hei kan inkhawm dawn e. An biakinn a nalh khawp mai biakinn sirah missionary quarter tur an sa a lian lo khawp mai a mahse nuam dawn hei lai vel hi. Tunah hei biakinn atangin ah kan haw thla mek dawn a ruah hei a sur deuh a. Vawt khawp mai a ka ke chhip zawng zawng a thip na vek a nih chu biakinn a awm chhung zawng khan hei naupang ho te hi an biang hi a tai tek tuk hlawm mai a tu pawh mai hi mei bawng pangai chiah pawh ang lo sia eng nge ni sial te pawn ang a sial chen ni bawk si la sele an tiang chi deuh te khan ang ka tia a vawt lutuk a inkhawm pawh khan an biakinn parda tak ngial pawh an. Hawng lo a ni maw? A vawt lutuk hei kan thawk hu mum mum thei a ni. Ah khaw chhungah hianin tui an luang her her a an fim hlawm a fai te chu fai lutuk lo mahsela aw aap log ka ghar dur he dur he na mechuka itna thanda hai na kaise aap bahut sundar hai ye jagah bhi sundar hai toh. Ruah sur hnuaiah hei kan inkhawm a kan bang a ani te hi nalh reuh tawp. Kan lak pui na che kha in min lo pun a e e group ai rawn dan kan lak. A pel chho a dapuri zawk an pan dawn a alo ka tih na alo lamah ruah a tla reng a hei farṭi te chhawkhlei par te kha hei kan la hawn hram hram a a sawmi phun tur te ania chuanin hei bag rit khawp mai a bag pathum a ak a mafelin bag pahnih a ak a mami hmuh tur an awm reng reng lo mai hei chaw laih sawn in sumo counter chu awm ve saw pawnah mipa an lo ding ve laih laih a sawng vel sawn nia ka hming in a inziak a tih kha kan zawh chhin anga kawng hi a de sep sep mai mawi tawp. Dar nga leh 21 a nia sumo ho hian lo eh alu ho an lo strike a a chhan chu helai mi leh sa hianin ih galo tu emaw kut an lo thlak avangin hei kan zin tur pawh kan kal thei dawn hrih lo a an kal anih pawn dar hnih velah an chhuak thei chauh ang an tih vangin helai counter helai te reuh te ah hianin umm. Kan thawmhnaw kan dah dawn a, kan bungrua kan dah ang a, inah kan haw leh phawt dawn a ni. Tunah hianin haw kan tum a mahse saw lampangah alo lampang kawngah kawng an lo dang a an tinge i haw leh chhan an eng lai an mar a i kut kawr lei that chu i hmang tangkai chiah em a vawt a kal tlang tho em kal tlang lo maw. Hnap te pawh tui hluam hluam mai ruai thla ui ka kut a khawng hnap a tawlh leh tawlh loh pawh hriat lo chu chu lo kan thlen inah kan kir leh a tunah hian inah hei kan lut leh dawn e Pathian rorel dan hi hriatthiam rual a ni lova tum danin mihring hi a awm theih vek bawk si lova. In te hi an nalh reuh thei tawp an cute thei sap ram in sak dan style deuh hi niin ka hre ve ngawt mai. thlalak vela kan hmuh angin a thler tin mai hi rem vel vek a hei tunah helai thler chho helai hei khawbul tlang zawng zawng a rawn var a. Ho Pathian biakna hmun a nia hei a tawngtai mek a ni. Sakhaw mi tak a ni ngei ang le zingkar khaw vawh lai takin hei a tawngtai a ni. हाँ हम उधर धुआं जलाता है अगरबत्ती जलाता है और यहाँ में अपना ये प्रार्थना करता है ओ अच्छा वो जो भी आने से कर सकते हाँ हैं कर क्या? सकता है सब जो भी आने से घुर सकता है और प्रार्थना कर सकता है भगवान मानने से अपना दिल से मानने से मेम्बा भाषा से thank you धन्यवाद कैसे बोले thank you धन्यवाद मेम्बा से मेम्बा से हाँ। काकाओ याजुंग बोलता है गगाओ याजू थची बोलना है थची तोचे थची काकाओ काकाओ भी बोलता है अच्छा है बोलने वाला यकनू बोलता है यकनू ना हाँ, और गक्काओ बोलने वाला हाँ, गगाओ गक्काओ बोलने वाला हाँ, हाँ, और अच्छा है बोला है तो अच्छा है और thank you बोलने वाला तशी देले भी बोल तशी सकता है। देले। हाँ, तशी देले तसी देले हाँ, ऐसे बोल सकता है हाँ। हाँ, जो भी हो आदमी तसी देले हाँ, जब भी मिलने से ना आप आदमी को तशी देले बोल सकता है और ये आपका माला का क्या क्या माला है बोलते हैं क्या हाँ ये मुदी है मुदी मुदी ओ बहुत दाम वाला वो हाँ ये असली है असली वाला है ना ये ये ओरिजिनल है पहले का है ये कितना दाम होगा आजकल का आजकल हिसाब से? आजकल तो अभी ऐसे वाला गुटी का? एक गुटी का ये अबू कल दलाई लामा ना हाँ। यहाँ में आता है क्या एक एक बार पहले एक बार आया है अभी देखा है क्या हाँ ओ, अभी moi khop me he gold color मंदिर मंदिर सामने कोई भी आने से गंदा an tong trai na an ti vir kwa lai a thu in jak hi ka char thiam cha la hei buddhist ho an an pathian biak na hmun ani hi a jak rang na sakhop me an tong hi ka char thiam lawa hei lai thil an ziak a chuan heng flag ah te hian thil chi hrang hrang a in ziak a mahse chung an thil ziah te chu hei thli in a chhem khan khang thu te kha a leng dar an tia maw an tawngtai na thu in ziak a maw an ti vir an tawngtai ani lai hianin. चल रहा इसको ओमाने पे में हूँ बोलता है इसको ओमाने पे में हूँ री ओमाने पे में ओम मानी पे में हूँ री हाँ ओम मानी पे में हूँ री हे एनो सुमो मा ते पो ओम नो मानी पे में हूँ री ओम मानी पे में हूँ री ओम मानी पे में हूँ री इसका ये लिखा है ना हाँ इसको ओम मानी पे में हूँ री बोल के प्रार्थना करना है हाँ इसमें जो ऐसे लिखा है और उसको ना जो बोल रहा है ना उसको ओम बेंजा साधु हूँ ओम बेंजा साधु हाँ वो अलग है उसको भी ऐसे लिखा है ना ओम बेंजा साधु हूँ ये ओम आप क्रिश्चियन का बारे जानते हैं हम क्रिश्चियन नहीं घुसा है नहीं गुस्सा है नहीं आप कैसे लगता है हमें तो अच्छा लगता है हम लोग ये बुद्धिस्ट है ना मेरा हाँ मेरा क्रिश्चियन है ये आदि लोग हम लोग जो माँ पिताजी पहले बचपन से किसको मानता है उसको मानना है ना ये क्रिश्चियन तो हम लोग पहले कितना साल हो गया हम लोग बस्ती में भी घुमा है तो क्रिश्चियन ना घुसो ये है वो है बोलते इसलिए कोई कोई आदमी लोग घुसा है और कोई कोई फिर ये अच्छा नहीं है बोलते निकल गए आदि लोग ना हम लोग का मेंबर बुद्धिस्ट तो एक भी नहीं घुसा है हम लोग पहले बचपन माँ पिताजी का किसको मानता है और क्या काम कर रहा है क्या खाना खा रहा है उसको तो नहीं छोड़ना है ना और अलग करने से हम लोग को पाप होगा और ये क्रिश्चियन तो पीछे में आने वाला है ना पहले बचपन से तो नहीं है ये क्रिश्चियन हम लोग का ये बुद्धिस्ट दलाई लामा बोलने वाला ये तो पहले बचपन से माँ दादी माँ ये पहले ये आसमान कब से हुआ है वो से मानने वाला है ना इसको मानना है। अब क्या अब क्या लगता है क्रिश्चियन लोग यहाँ का लोग क्रिश्चियन लोग कैसा लगता है अच्छा लगता है क्या नहीं वो तो अपना अपना फिर पसंद है। हम लोग तो अपना धर्म को अच्छा है, वो लोग तो अपना धर्म को अच्छा है, और किसी का और गुबाजी तो नहीं होगा। क्या अपना अपना है ना, अपना रास्ता सीधा जाना है, और उसका अच्छा नहीं है भी नहीं बोल सकता है, हम लोग का अच्छा है उसका खराब है ऐसे भी नहीं बोल सकता है। और वो तो अपना मानने वाला मानेगा ना, नहीं मानने वाला नहीं मानेगा। जो अपना दिल से किसको मानता है उसको मानने से हो गया। और बेइज्जती करने के लिए तो नहीं है। हाँ, वो भी तो एक भगवान है। परिवार सब बुद्धिस्ट है ना? हाँ, हम लोग का पूरा बेटी बेटा लोग कहाँ पे है? बेटी बेटा कोई अभी एक तो लड़का एलों गया है, और एक लड़की तो छोटी में है, और एक लड़का दिल्ली में है। हाँ, है, एक तो अभी अपना गाँव में है, सलमान पॉइंट किया अब। और ये जो ना आप पढ़ने आता है क्या? हाँ, ये तो हम ये पूरा हम नहीं सकते ना, ये पूरा नहीं ये पिक्चर का देखो, भूत भूत पिक्चर जैसे दिखता है, ड्रैगन ना, ड्रैगन है क्या ये? ना दूसरा जैसे दिखता है ना? नहीं, वो भूत नहीं है। वो क्या है? ये ना आदमी को बीमार हजार ये जो करने वाला। हाँ, ये बहाने वाला, ये हाँ, अच्छा। जो आप लोग बीमार होगा ना और क्या क्या कोरोना आता है ना, उसको ऐसे बहाने वाला भगवान है, भगवान। चलो thank you. China helam paka pokhi lamang 50 lamang kan kalna kangita anya atihan bukhari ai tur hi lo om zela tuna hanin bukhari ga ai me kan he nuam to ka hang tatangan view nuam lutuk mu nom lutuk lo langa hela hi budi so pathian bek na thawania eng pup me tuna hanin chu ya min soma thim thama kan vak phe ni hi tagin chungko an lo oma chu ya min soma phing phisiau le vur thlikara kan kal hei hi bukhari an tita hei chuanin hei hi pai pa ni ta achunga a nil takila kala a pon lama han suaka meikhu meikhu kha pakhat mai chunga chunga om lawa hei in ung po om lo reng reng thei lo bang chuan Asur na se em em a kan pum pu deuh tho mai a nihliap te te pakhat pahnih in kan in zawna a vawt bawk si a a thawh hnih nan hei vawiinah a lo pan kan tum leh chin dawn a kan kal thei dawn em ka hrelo tuman la tho lo khua thim mahse reng counter te dawr te lo awm a kan pan phei chin ani hei Miss Mafeli nen thenkhat tho te pawn lo awm tawh tho hei thiante ho hianin a lo an pan thei tawh dawn an lawm e an hmel te hi nung a glow nghal set set mai ni mahse mi chu ka ngaih awm dawn khawp mai engtikah nge kan kal leh dawn hriat lo ni e a sawi ang khan hei counter hi lo in hawng ve va va a counter pahnih a awm a mi chu ka ah hianin an lun lutuk lo ani a lo te hmun dang te chun ri lui lui anga helai chu hei a reh thap mai saw lai sawn counter pakhat a awm a a vawt em em bawk a kut a khawng vek. Deuh hei bungrua kan ngah zia hi hei. Tuna hianin michuka hei kan bye bye thei dawn a a ngaih awm rualin kan haw chak ve tho mai a nuam kan ti tho mahse kan awmna te kan ngai ve tawh a kan kalsan ve. इतना सुंदर है यहाँ पे hei block neuh neuh a awm a tah hian hei nasa takin alo block leh a kawngpui khar phui vek a ni kan kal mai thei loh hmel khawp mai hei lung lian pui pui khi hei kawng a block daih mai tinge kan tih dawn ni J_c_b te an awm loh chuan kan kal thei dawn lo a nih hi vawiin chu kan tluang lo khawp mai a chhan chu ruah hi a surna rei tawh lutuk avangin lung in min dang thul lung kan ti fai thul saw motor pawh kan in line thup tawh mai a hei tunah pawh kan tan J_c_b tel lo chuan kan tlang thei dawn lo a nih chu Iamawii te kan hmu hlawl iri evangelist. Tluan loh na neuh neuh karah tluang takin Pathian hruai leh in him dam takin hei mahni hmun theuh kan thleng thei ta a, a lawmawm e. Mang tha vek ule.